pasal tha lunglaya le lungsaya bungsom ni pariat na ziak tu Jacob tu lot thada trum khat chung chu tu main he mun hi in tlo tur ani lo he thila hian in lo in rol fe ani ti an thra chu ka ni chuan oin ti khopang in chi le kuang ta ngai hian an do ron don cheu ti in sharo atia koi zinga chu han hoi kual velin midang tu ma mulofa vomtuk chu hello tura min lo nga ya ni chuan iti sual hle ti na ni pot mai naw teu an ni hi an va in tha vektur ati tamai chu ta le lu sei tlangwal rual te chu kil ti na tangin an lo chuak ta koi zinga chu tol rokin tlan sia ta han tuma ni ma sela vomtuk ka chuan silai chu thuain akap thuta tol mai chele tura om tak lo nuwa poi tlangwal te po chu an tlu zui ta phaka dam chuak tu man om lo chuti rualin poi tlangwal te hian vom tu ka tlangwal te zinga pali lai chu an lo that ve man ta tho mai vom tu ka chuan thin rim tak hian heng ruang te hi khoi lai a emo khan the thang te u khuwa hi rei om na chi pon vanisu kan ti tur kan ti thua ya ngai ani atia chuta tlangwal pakhat chu vom tu ka om na lama chuan phein pasal tha engma om to lo atia vom tu ka po churang takatlan phei thuain ro om na hlui chu a han bi chianga na ro le thingtang emo chu lo omin an phok hlom hle ni tlangwal pakhat chuan pasal tha poi ho hian an lo la vek to hian ni lo mo atia vom tu ka chuan an la lovang koi zinga te khan an la lo ti kan chiang tlanga midang chu tiang ti thei tur an om lo atia chuta tlangwal pakhat chu lo tong chuak vele in pasal tha nu kan bi fi angai ni in ka sia atia vom tu ka po chuan isoi dik mai thei nu chu bi chiang ma support mai te angu atia nu chu an bi ta a nima sela nudang an mutalem leilofa meicher enga chuan an han chui viawa nima sela eng nu ma mu an nei lo an mu chun la koi zinga te nu chu ani deuh maya chuta vom tu ka chuan eng po ni sela koi zinga te nu hi ibi chin te rengangu atia mar lampan chuan an kalta ni an liam tak nuwa lunglaya chuan konge kanin lana hun to ni in kasia atia lungsaya po chuan heti ani chuan kan tombuk lama kan lo mi khwal mai donam ni atia salna ka po chuan e khai thang kan kam vek to an pasal tha tak hi chu zuari ila athang enge modop chu atura om karing tlatani atia chuta chulai mun chu an chu san vele ta ni vom tu ka te po lunglaya te tombuk chu thlengin an han chol data vom tu ka chuan chung lai vel te chu han bel chiang devin hriat chu anei mai lo ti tur ber po hrelowa an din ngoi reng lai chuan an hnung lama tangin o an hreta tlat mai lunglaya chuan in ro zon chu kan kuta ome atia vom tu ka hoi phei rang hle tlangwal pathum lo dingin pakhat chu poi tlangwal ani ti po an hre thei maya pahnih dangero an hmel a in ang deuh chia ani tian hmua makpon tiang reng hle lunglaya chuan khoilam tlangwal tengei ni in soi thuero atia vom tu ka chu hoi kual velin tu ma hmu anei lo han biruk le na tur hmun a om lo tir hre chianga heng tlangwal te hian puitu an lo nei ani po in an om hnai mai don lo ti aman thiam ta a nuita hakin in huai sen le mai kati midang thian te in lo nei ani poin an om hnai lo chu poi an ti ve hle don ani hi khoya mo kan ro chu om in soi thuai lo ani chuan ati man chau ti in lunglaya chuan min lo hre thiam te khai kan zo na khabin han sang ma support te atia vom tu ka chuan ka zo na chu min chang thuero ka do thei vak lovania ati ve thung lungsaya po chuan khoi khot lang wal tenge in ni thatakin kan zo cheu ti hi in sharang cheu
khai le lo chuak ro a han ti ta chuta le an tombu ka tang chuan lo chuak ta sapin chung mi ta chu an din hual ta khup mai som nga borvel kha som sari rualin an din hual ti na nia vom tukale atlangwal te hi mun khat deuh lai lo ding khom an nia chuta an mani hual chuak vekin feikeng rual tha an han muthut mai chu an phok na sa hle mai lunglaya chuan an pasal tha ti lo hi chu that vek ro ati tamai chuta le poi tlangwal te chu lo cha chuak ma sa tangin fen kho chuak dok zok zoka chuta vom tuka chuan top turin han silve bok ma sela tu ma chuan top zai an relo reilova somni borvel chi an bang ta lungsaya chuan khaile ato khat viave khala chempo kan mangman em hleinem atia pan nain lunglaya chuan tam kan mamo hleinem an pasal tha hi kan do panga ti chuan kan du chu kan hramai don ani atia vom tuka chuan thang chua pasal tha kania in du chuin mulo khopang lo ti vele in chalna ka chu anuiru ruwa lungsaya chu han hril ru zavin lungsaya po chu abungut nguta chuta chalna ka chuan zong chi na chu om zenei takamel le zavin zong chi na po chuan an thang kam ti per ahun don ti a hrethiam mai chuta chalna ka chuan vom tuka chu pan phein pasal tha nang ti lo midang zong ta chuan helai mun hi in chu san thayang nima sela koijing ate kholam in pan turani atia du than tur dang nei lo anni anin shachianga chuta le midang te chu koijing ate kho om na lam chu an pan don ta an pasal tha chu han mel zavin vom tu kapo chuan om zenei takin an tlangwal te chu azai rala chuta le an tlangwal te chuan thuyan kal talo an om na chaka tang chuan lunglian tak tak thok le khata aron lum thata buana lung chuan mit khap kar lek chungin chung tlangwal te chu adel hlum ta veka chalna ka chu uar fashana han nui ta vakin karuam manna ni khi ring deuh takhiana han tia tuna chuan vom tu ka chia dam ta vom tu ka chuan du than tur pakhatala nei ti in shave in malbeya min chawin omem tunga kan in shave tura ni don lom ni thang chua pasal tha kania hun thamin pedon lom ni atia lungsaya chuan ramlama thangi chuani mai thei I thang chua san chu isaka wangani ilu lak wang ni lovin I ne lo tur om khom kan ni ti hi theng hil su atia lunglaya chuan konge ka han in fiam pui lak teng chumi nu a zal deuh to ma na le atia vom tu ka chuan sa chau ni lovin thil dang po ka thiam hle ti in mudon khom mai lo ti ve bokin lunglaya chuan a ip chu apai thlata dai maya chuta vom tu ka chu eng hriam ma hum to lo chuan a pan pheya vom tu ka chuan nawa min pal zut ma lo mo in sir pal hlawange lo ti in che tarual ngala a chempo avai chuak rang ve kher mai oi tlangwal ten me an lo chep al ta hlua bok nen chulai mun chu a eng deuh pup to a vom tu ka chuan a chema vai thlon ani tia hriat rualin a in siam rem ngala lunglaya ero pa ngai takalo ding vele main vom tu ka chuan a pan pheile a rang tak chuan a chem chu lunglaya om zon vela avai chuaka nima sela ban re ka lunglaya chuan lo man sakin a chem chu a chu sak daya chuta pai thak sak ta dain lunglaya chuan a kut tumin vom tu ka khaberu kual chu a han nek ta bur mayale vom tu ka pol chu le chara chuan tluzui ngal thlorin lunglaya chuan a pan phei ngala voi khat dang a han nek le tabura chuta ero a nek tu chuan adim lo deuh nge ni don ni engma hrelo chuan a let tareng mai a har chuale me chuan in pakhata chuan alo om reng towa vom tu ka chuan phuar be ani ti ain hrachiang hle han tal ve lai ma sela tal chu amai chi ani lo ti a hra chuak thuaya chuta in chunga chuan lungsaya chu lut zuin lunglaya le chalna ka
nang suan te chuan lo zui lut ve bokin lungsaya chuan pasal tha tal chuang mai thei tur chuan kan phuar boi pe hau lovang che tlangwal som ngarwal te mewin phuar chenin chuwa kan buai pha viawa si atia vom tu ka chuan enga sia tin du ati bul de nguta lungsaya chuan thang chuwa pa ti taka ifing hle mai hanti ma supportin vom tu ka po chuan an tlangwal te an chua to emo ati lain lungin an den hlum tir vekani ti a hra chiang hlea chuti ani chuan chung mi te chu an zai dam vak don lo vani ti le mihring nun na an hlut vak don lo ti a hra chianga an zo na han chan mai po chu a hnial talo ni inalang chalna ka chuan man mo su idu chuan lulul han chu ma support la ka kuthia zate mai ania lo ti thua in lungsaya chuan khaile huni khoral rei lo teang kei hi lailung lal lungsaya kania ani hi rum zial pasal tha chalna ka ni hi ming chu sha to hial mai thei engpo ni sela thai zolin dar kot in run ti ka sia e in run na hian khodang engemoza an in rol ti po kan sia pasal tha than se ate po an in rol ti kan sia poi khuwa in rol kan shebok tin kilti na tangin omzenei takin dar kot in run ti nen lam chiang takin kan shevek to zoka ka zo du masaber chu hei hiani lalmung luai ta chung kwa hi khoyang enom an ladam ki mem ti hiani atia vom tu ka chuan chana hrehle mai nima sela azo tu mit meng chu en rei ngam chi anilo ti a hra chianga chu tiang mi chu minamai an ningai lo ti hra turin apal chuak tam towa chu lova heng mi te hian thil an hra thui lutuk ma ni in a hria ngoi bo pui chi nilova a hria tak nuwa an vai chuan dam kim to lo lalmung luaya la dama anu puero athito afanu ala dama atunu po la dam amak pa ero indona athiani ome atupa te pon thi vekto kan tlangwal ten duain an lo khoina dewani mana atia salna ka chuan nau pangchunga po kutin thak dumo ti na pan pheya lungsaya chuan lo dangin ka zo na dang le chu hei hiani poi khuwa hian khoi khuwa tanga in rol ti na zot le a vom tu ka chuan koi jinga kha chalna ka hian a hra chianga nga ni ma selan ni khuwa ero anin rol lo koi jinga hi chop chil deuh takin khomoya apem luta ti chuan dar kot kan run na aron tel ve ta ni khomoyan tela lai zo than tlang le sai khum ten ni atia lungsaya chuan ani le nang hi khoi khuang ei ni vele atia vom tu ka chuan surbung pasal tha vom tu ka kania atia lungsaya chuan kalom hle mai nima sela chan sang sang awangin kan phuar chelangai don ani atia sumi tu nileng chuan ti tur dang aom chuang lo bok nen anti le tur engemo an rel hova zana ni le thleng poin an la rel thulok thei bik lova an ril ru a in sual ve na sa hle ani kong khata chuan lu sei pasal tha le tlangwal engemo za tan oma chung mi te chu zuya tha vekan ni kong dang le a chuan vom tu ka tak po khan lalmung luai ta chu khoi mun nge an pan pui ti a hremai bik lova lunglaya tak po aril ru abuai ve hle ani lalmung luai ta chung ko chan chua chu an du tlang veka chuti rualin heng pasal tha latang khang tele dung tlang lam in beile ta sela emo thaizol pasal tha ni ta than se a hian lalmung luai ta chung chu kong dang zo puin a hruai kuala ni mai theibok nula an humai don lo le ta ngala chung thil sang sang an ngai tua wang chuan an buai ve hle ani zana ni ya leng hon ar a khuan tak nuwa lungsaya chuan hrum zial rama chuan ti tur kan nei ri talova ingai maya amazing lap tu chu thai zol an nia dung tlang hian in rol an tum ngai don bok heti ani chuan kong khat sia kan nei ti na ni nungdama la om te hi an poimo bera karing sual hle te ni ngot lo chuan
lu seiram an pan pui nge yang chu ti ani chuan ke ni point chu lam kong chu kan zo mai ngai don ani dung tlang lam chuan an du le thai zol lam hi lo dan tum sela ke ni khuwa ero kan in rol lo ri mai ngai don ani he in do na hi dan tum viu mai la kan ti thei pialam anita lalmung luaya te chin shatura ro chuan lu seiram lam kan pan phot mai don nia atita salna karil remzo takani boka wangin lu seiram lam pan su anti thutang nge ani heti ngan ni ta ka chuan kongpo an thak angai don ti na nia lu sei tlang walte hel raman tumani nikhat anom khomuan le nuwa dar kot khoram ruangin alwa kha mun chu an chu asantani nang suan po chuan zui vezel chu athang ta zoka dar ko ta hian athian thatak takte an la oma an phuba la ngei atum ru ve hle ni chalna ka chuan kholui chu han thlir le wangin kan chipuiten min phat sanamo an vain an thi veka ati muta chuta ero khuwa chu chua san ta wangin kong danga tangin lu seiram an pantani an kalkual ta deva ni som don lai mai chu poi ram chu san nan an mang ta ni van nei thak takin buaina ero an nei lem lova ko nai ber panan tum ta zeta ni masala lungla ya jok chu an du lovin lai lung pan phot chu adua tun nialtina antin san lo lai lung chu pan ta wangin kho chung an lut meu lo lu seirama chuan enge thleng an hre hek lo ni som chuang zet chuan thang le ta an man mo boka an chak par le tlangfal chak pa ngai poin an thlen man lo tura chuan lai lung chu thlengin khuwa an lu ma in engkim nu an bi fi ma sa kho chunga chuan tu ma an lut lem lo ni in alang kho chung po chu lut zuin van nei thak takin khuwa chu alo him hle a mi puita po chuan lo muakin an lo lom hle a lungsaya ero angai tu na ko min hun amang na sa hle an biak na te po hreme lo thina chu ero midang ta chuan an sha thiam hle thungani zan thumaliama azan thum zana chuan lal ina thu khomin engtiam han lak tur nge ti an sha thiam mai lo lungsaya chuan heti kan ni ta ka chuan thai zol lam hi kan pan le ngai don ni in ka ria kho thenom vela chin hriat kan tumanga lalmung luaya hi a upatoa re dam to kher lo mai thei afanu le atunu te ero an ladam ngei dona thai zol lam hi an pan pui thuai karing tlatani atia chalna ka po chuan ani nge yang lal sailiana hi an lal fanu tum ching hi amangai masaberani ti an soi ka reto lalfanu la hi akumatam to ang ain ala mel thahle maya lal sailiana hi an tuna anupui bor chorve tak ai hi chuan ala du dai zokin karing atia lungsaya chuan lalmung luaya po hi ala dam karing lal sailiana hi an sem na pek ala tum hial mai thei eng po ni sela kan tlangwal te kan sil sianga thaizol run atu le kan run ram vek mai turani ati veta kon bol pathum te po chuan lo tui ni ve hlomin pakhat chuan adikani lal chung ku te hi chan chu an poimo ma saberang atia lungsaya chuan chu po chu thil buai thak tak turani phot mai atia kon bol pakhat chuan e khai chumi ti tur chuan in chak to ka in huai sena in finga in ti thei emang atia salna ka po chuan lo tui ni ve bokin lunglaya alo in rola ka u hian khalam kha soya tum lo ni in ka sia lo ti zavin lungsaya po chuan anaw chu amel zava adikani lalmung luaya hi nungchunga andu na chan tur pahniala oma pakhat chu phubalak andu wanga ni thei adot le ero aro suman du wanga ni thei lalmung luaya ro te kha atam tham hle maya khatiang maro hlu kha kala mungai lo poi kho enge moza anin rol na chan po hi heng ro hlu wang hi aningai don ti ka chianga lalmung luaya mai ba ka afanu emo
atunu po hian an ro hluom na te hi an hrengai don ti na ni chuti ni chuan ro hluom na hretu om chun chu an tan an poimo hle don ani kan hruai chuak ani ngat chuan lailung hi lu sei le poi ram ti amin mun ral tri bera kan siam thei ti na ni a ngun taka kan ngai tu atlang angai don ani atia an buaina an la ching fel thei meu lo an han soi non le thina om zia ero om thei ri lo lalmung lua ta chan chu angot po chu thil fu lo tak ani thei tian sia chuti rualin hunero an khoral rei thiang lo ti an sia pasal tha thang chora te khan thai zol run an tum nge ya an run nge to poina rin om enge thleng ti tu mai nan shelo fani atuk zan lama chuan thu khom le in lunglaya chuan rot na fin thak tak arot chuak ta hlau mai lunglaya chuan lalmung lua ta chu engpo ni sela kan chan chu angai tinania chumi awang ero chuan lailung hi munral tri bera kan siam don tinani lo lalmung lua ta chung kwa hi mun danga kan hruai chuak don ani mun him bertura an ni hi kan da masang an om nan zon buai chung in hun kan nei bel thei don tinani poka heti ani chuan mun pakhat ka ria chulai hmuna chuan birung na tur hmun thatak kan siamanga chuta chuan kan lo dari don ani tlangwal tu emo ber hian an lo venganga engkima thatle nuwa ero an kholama kan hruai kir le mai don nia atita lungsaya chuan chuti ani chuan kan vain kan mel an mutura ni lo lailung tlangwal te kan ni ti an hria ni chuan an vain lailung hi an tin zon ngal don ani atia chalna ka chuan heti si enga vom tu ka kha kan lo tha mai lo ni ani khan kan thil ti dan hi midang alaron shil ngai in karing atia lunglaya chuan e khai lungai du si asoi chu khau lovang an thang chua pasal tha hian tlangwal som nga rual aron hruai chu ka atlangwal hruai chu tak te an vayan thi nuwa ama po phuar be na omania ama ina tlan siat thei mayarin om lofa an chan chu ka ni point atana za thlak hle to don ani asoi chu ngam karing lo thang chu pasal thatan hei aya in mu niam na hi aom le to don chuangem ni ani hi chu buaina tling lofang atia lungsaya po chuan naktuk lama in mun him ti chu vatlo photula tu mai nan mu chu thailo na mun tur in va buat sai don nia achunga mi som nga rual vel tal chu him takin anom thei tur ani tin hun enge mo chen po pon chuak lo ma sela buaina om tur ani lo eile in tur thada tum ni dai tal chu in se khol reng thei tur ani fing thiam takin invasadon nia atia khovartika lunglaya chuan zong china te ho rual chu hruai chuakin chalna ka ero kho chung lama a oma nang suan chuan a zui chuak thu nang suan po lu sei rama hun masalama khan atal tam ve towa an tong nen in an na lai atama wangle a om tam na ber ani miawa wangin duang chuan la tong ve thailo ma sela an thu soi om zero a thathiam ve viau toni lunglaya po hian lu sei tongina be ram ram china tin lungsaya tak po hi mi inzir pe ti taka poi tong hi athiam ve viau to bok lungsaya chuan hruai kual tangat ngatin nang suan chuan khoi hmuna nge momin lu pui tum berle atita hiala nang suan hi anjinga ngau ngau po midang soi sel kha takania a soi sel meu lo ati thai ni ma selan kalna mun kher hi chu a kho koroka lung mun ni in tlang le kham sang tak tak lon chuanga ya zong chi na chuan kong dang pan na tur om ngang lo vem ni atia lunglaya chuan ka she haulo kan kalna tur mun hi ka bel chiang ve viu to mun dang pan na tur ka she haulo atia neilaya chuan mei che pan ni hruai tur kan nia lalu pato tak hruai tur kan ni poka han ngai tu chiang deute anta na har salu tu kange atia lunglaya chuan atul tak le kan pothleng thakanga ti nia helai aya mun him le tur chuang hi aom tlat lovatin ni a munin thlen huna in rethiam maya atia nang suan chuan
mani po kan kal thei chok chu ni siale lo tiru sap sapin anui zui ru ruwa zong chi na chuan nang suan hna ni unau hi chuan dang lama eng tin tin emo an thluak hi an vor le zau zau thi eng tin emo tun chuma po hian ruam man na an nei le thei maya poi trong chuan a lo tia lunglai a chuan phun reng su kan sak tlang ba khilon chuangai to lovang atia chu ruam cheng chetak chu zo in luite luang boka nima sela hnim nok le thing tlu in ati kholo zofa a mu nom faran lo zeb na kemo heng lai muna kher hi chuan tu ma an ram wak pe na rin om lova huayemo an hlau wang lam ai ma in a mun hi a cheng chem ema tu main heng lai mun kher hi chu an pal tlang pe na rin om lo heti mek lai hian lu sei rama pasal tha to khir zet mai le fing tak pani than se ale thang chora te pani an oma an ni hian an la ron hre chuak mai lovang ti ero soi har takani thu tlang po chu an lon chuak ta asang lu tuk lo na in a cheng che hle a zong chi na te ho po an tal buenak naka ato pa ero an lon chuak ta ni chu ta ero mun moi em mai hian mu chuak ta lunglai ati lo midang zong chu an meng bial da ko ka chulai mun chu zol in pharduai mai hi lo ni in thinglian tak pakhat fal deuh takin adinga phul thing dup chuan chulai mun chu mu atinuam hle maya nang suan chuan hetiang ang re nga mun moi hi kala mungai lo ati ta hiala lunglai a thung chuan min sha thiamula kan ti tur ma saber chu he mun moi takhi kan ti chevek don ani ati tamai zong chi na chuan chun pachanga mu mangi nei time ni lo ti in nang suan po chuan nge thilom ziani tangai lo ti ve bokin lunglai a chuan hetianga mun moi le du thu sam hi helai huna a omani ti an riat chuan ngai that lo na tak an la ron nei dona tin he mun hi mun zau takani lem lo boka in mu tak ang hian kham cheng chetak takin ala hual phui mu maya nau pangtan tak phei chuan tlak hlum der theina tur mun ani chu wangin he mun moi takhi kan ti cheve kanga chumi nuwa biru thei ang bera in sakna tur mun kan zonanga yani atia anom na mun hitlang pang pera phai zol omania kham cheng chetak takin a hual phui veka chuti rualin tlanga tanga tui lo put chuak chu moi fasan mai hian chulai huna chuna luang chuaka thingkung lian thatak mai chu mun khata dingin alang sar hlea thil dang han lang sar ro aom lem lo thu lunglai a chuan chunglai mun vel ta chu a han bel chiang le zuala chuta phai ruam sir dewa chuan in han sak thei mai na tur mun aomani ti amuta bel chiang le zualin chulai huna chuan in lian tok tak chu asak thei mai don ti asia chuta han kir le ri in chu hun an lon chuan huna tang chuan kiltin a tangin an thlir pheya in polo sa sela alang don lovani ti a thiama chuta lunglai a chuan an in sakna lai tur mun chu soita zong chi na chuan lo chang le thuain atum po tum chin lak suang che eng tin nge solai huna son in chu kan sakte lulang ni atia o ka po ring thahle lunglai a chuan kan tum chin don nia atia abak eng ma soilo changal zung zung in phul mun nunglam kham deuh rawa chuan in an sadon ti na nia ti na mai ani don lo ti po a chiang hle nang suan chuan kan sa thei ani chuan he mun hi tu ma in aomani ti po an hre hau lovang le atia thing tuai le mau eng ilo an han dap khoma chu chau po chu thil ti na mai ani lo zong chi na po ni ni chung vel zet chulung oi lo ti hriat takhian a phun deuh renga lunglai a tak po chuan chanti na atin lem lo a thian te chu a hrathiam em zo kani nang suan chuan hetiani chuan ke ni tak po hian tlan chiat du hun kan la nei hial mai theya chuti huna chuan he mun hi kan pananga tu ma in kan om ti an hre hau lovang hetiang ang renga mun him le tur chuang hi aom le to chuang lovang atita hiala ni enge moza an mamo la khom nan hunan manga
hanin niale nak thin ma sela ni som chuang zet an man ralta ka ero phur takin an sata zoka hunaliama thade tum khat zet an man ralta ka chuan an sa zo thokhatta lunglaya chuan han bel chiang le zualin chulai mun po chu lon chuak ma sela anin sakna lai chu alang phadon chuang lova in chung po na thel le nim nokin an sil le vekani nang chuan mai pakhat kan la nei ti na hoi kual vela lunglaya chuan nie du thu sam mun chu kan sata chu nia chuti rualin chet vel ol sam na tur mun kan sakanga yani chet zung thei na tur ni ma selam mu chu thei mai ni silo chutiang chu kan ngai tu tla na nga yani atia zong chi na chuan chulam chu kalau ngai tu dai to zo kani tuna kan om na thlang lama hian kong chu kan siam thei mayang ni ma sela ram hrui fei tok takero kan ma mo tel thung don ani ram hrui om tel thei chuan ol sam takin kan lon chuak thei mai dona atia lunglaya chuan adikani naktuk lama kan buai pui mai don nia ti chuan kholam kan panangai to ni atia atuk lama anti tur ang ta chu han tile zungin tlai lama an pe felta chuta ero chulai hmuna chuan riak khomuang to lovin kholaman pan tawang wangani heti chung jong hian lungsaya te po an om mai bi khaulo pasal tha chalna ka chuan tlangwal pani hruai chuakin anni hi thai zol lamin an la mel riat lem lova lu sei sam zial anga zialin khual satli angin an zin chuaka lal inero an lut lovani thai zol chudung tlang lam hian an run lo shim ti na nge a him hleria ruam man nan thak le ponima na thai zol lama lalmung luai ta chung kwa anom ti an hre chianga chumi hnuwa lailung chu an pan le ta ni lailung an thlen le hnu atuk lama lunglaya te po an lut vele ta chia ani zan lama chuan ti kho chang chu soi hovin ni in buat sainan hunan mangdona chumi hnuwa thai zol chu run thutan tumta ni an siam le eng ki man buai pui ta sunga an feite po hun dang zong ain an uluka zan ni na zana chuan lal ina thubial lain khonbol pakhat chuan lalpa thai zol hi in zanga vel chewan om taria in ruak po am nualti chalna ka te kam chu ka tangin kan hre theya heti ani chuan mi pui engemaw za chu khoya emo anom don ti na ni anni hian engruam man nange an nei ka hre hau lofa kan film khurangai don hle ni atia lunglaya chuan kalam khachulo da thari ila hlotling taka kan run thei chuan tu emo dop chu tur kan la zong theya kan hlotlin hi apoi mo berani ruam man na nei khachuan han soi zung te u khai lo ti in chalna ka chuan ruam man na vakanga emni in lo ti thin angin zanlaya kan lu tanga khomora tangin in kan hal le anga an tal buela in arem kan that mi mai don ani dar kot lama an se ro va boka ke ni point kan dim tura ni lo atia lungsaya chuan ni lo nu nau poi soi lo tu mai nin that tura ni lo tin amol manga tun tru mai hi chuan thil dang kan mang tang kai don ani atia midang te chuan eng thil nge lo ti thua in lunglaya chuan a u chu amel da urun runa angai tu ana hriat sak thei bik lova nima sela a hre chak hle ti ero a mela chuan a chir thei hial ani lungsaya chuan tun trum chu mai khu kan mang tang kaya pasal tha chalna ka soitak angin zanlaya kan senga chuti rualin inero in hal turani lo chu minun rong berte zia ani in lo thei hil paltakin keni hian zalen na kan duwa zalen takin kan kho saturani zalen na sual tu te hetianga kan set chuan an mani ang chi kan ni don ti na nia hei hirem ka ti theilo fani atia lunglaya chuan mai khu chu eng tin nge kan man tang ka ya lo ti thua in lungsaya chuan hela kan hriat theu angin tro ho hunania chum leiwa katama chu mai ba ka mai khusiam na tur in lo buat sayanga thing emo in du ni rose mai khuna satak in siam turani
an ni ain kan tlem dai zok dona mei khu hi kan hmang tangkai ani lo chuan kan tan chet a har sa don ani atia an han soi ho naka chuta rem chu ruat felin zan chuan hmang rau ta ni khowartika lailung chu an chu asanta phim khur taka kalin chalna kanaw te ho somnga rual le an sual bik somni ta chu an kal chuaka lungsaya ero lailung lama aom thung khon bolten kalvelo tura an ngen tlatawang le tual chung buena neu an nei lai ani awangin akal talovani an khothar din na tang hian thaizol hi hla ani lutuk lova nithuman kalchuan an thlen phei mai po arin om hle phim khur takan kal nuwa ero thaizol ramwal chung po an thleng theita biru thei ang bera khosa zelin ram kal satlia po ton fu thei ania phim khurna hlam chia chi ani lo ti an thra chiang e maya van nei thak takin tu main an mulo hlo huna liam le sheta anom huna zanria po chu bar main zanrian ngakta van duai thak kan ti don nge zan lama chuan ru atla cher renga tom hulna mai hanzon na hun awm to lofa an hu de vek to ni salna ka chuan nga langa yem ni hela kan hu zor vek to ani berhimo atia lunglaya chunui ru uruin in man mo nei kha kho chung chu khila kan hu phareng to zanlai ar han khuang phot mai sela chumi nuwa kan che chuak don nia du thu sam taka phei chuan chumi ai chuan han ngak reile shetila athang alati ta de udeva zong chi na chuan ai nga ya chuan mo nang hian helai hmuna min shem hi itum ve de usim shimani lo ti le in neila ya chuan adikadik lal mel ang chi puwa nima sela lal ini big lo kha lo ti in anui ang tak furfura nang chuan ngai ti em ni enga chu poimo na lo ti thua in lungla ya chuan kan nga tai mak man chu in hu thua yang atia midang ta chuan lungla ya thu soi chu ril rem chi lo ma sela han nial tak tumna ero an nei mai big lo zan lai ar po chu khuang ta thlia ya lungla ya chuan khaile in mai mu tur kha tuna lo pe thuai ro le atia chuta tlangwal ta chuan thingsing le bu pol then khat ta chu an lo buai pui ta zunga lungla ya chuan kan chen na huna pianga heng ho hi kan mut khuzel don nia kan tuma kan chiang turani an tlangwal zong kan that vekang lal in lam kein ka pan dona zong chi na te hian min lo zui chuak ro se midang zong ero pasal tha chalna ka hian lo hruai ve sela athang atia chalna ka chuan khaile cha chuak doni la lo ti in lungla ya chuan ngak ri hlekang lo la ti fanin zong chi na chuan an mu tuilu tuk to enge nga langai an mu manga po mu mang chong an nei mek zo kang chu mole atia lungla ya chuan khuwa chu a han thira adu thu samero la mulo zong chi na chu athu tumbur to nei la ya po chu ti tho an pani chuan du lo rai ang lavan ni nima sela chu tia an nga zel ta ka ero lungla ya chuan khaile cha chua hun ta e atita chu ta le zong chi na te chumong kom ang hlau hian ni to rang taka in per tho nalin an fei om nan la thei ngil zui helaya hian ka da chiang lutuk tunga thukru han ti thale in an man mo to ve ne chalna ka chuan in vahai hot ve mole inom na tu man lokal lo kha lo ti thua in an han en chianga nim chuan alo hli awangin an lo mulo mai chau hian ni kho chung pan chuan an kal ta thema muang chang alu tin zolbuk chu an pan ma sapera zolbuk hi mun ni laya an nei miaw awang le in sem dar thaman om le to chuan lo awangin mun khata anom ta thom chu man meu lo wa chung mi ta chu me mi an tum ta ni ber zolbuk kan thleng chhota chum le wak chuan khuwa chu abo khurem rema lungla ya chuan khaile in ring rangin lo om ro kaban ka phar chu huna main lo khuk don nia
atia zolbuk chunga chuan thingfak pakhat chu a han vom luta lunglaya chuan ring deuh tak hian thaizol tlangwal ten thoin hai a han tilang langa chuta lunglaya chuan han ngai chang devin thaizol tlangwal te chu lo tho chuak phar pharin somrual vel zet te chu an lo tho chuaka pakhat chuan engma ka mulo tuman omlo atia valupa chuan bi chiang deuh teu lo ti le in pakhat chuan tuman omlo chum leiwa ka tam dewa nima se tuman omlo vani hi tuemo chuan min fiam ani hmel atia pakhat chuan valupa tuman omlo atilea chuta ero midang te po chu lo tho chuak ta phar hlomin lunglaya ero abana la phar le tari lova midang te chuan an ngai chang tari ani zolbuk tuala hian thing tuluang lian tok takanda chumi phena chuan an bok phe kan iti an hreder silo valupa chuan ani chuan mulero hanti baklakin aphun zui nuwa nima sela lunglaya chuan aban chu pharin thaizol tlangwal then khat zunram thiar tum pangalai chu nunglama tangin an phil tangau ngawa pon lam ron chuang chuak tlangwal somni rual zet te chu thom chu man ei lovin an thata lunglaya chuan valupa tuemo kalliam ka mu ala hlalo atia valupa chuan nung changmoi zirtir an ngai ani vaman ro tin tlangwal som rual vel te chu tlom ngai chuin an lo tho chuak velea valupa chuan man moro lo ti ve bokin lunglaya dok chuak fuwa mei khu chuan chum leiwak te chu han pol vele in siam hum lem lo thaizol tlangwal te chu an phil ngawa valupa ber po chu lunglaya chuan achem fongin atuk thluzuya an sir dewa chuan anor phei noka thala du chi elawani mana le tlangwal dang te po chu an ngai a thata chi elova man ruwa ero an nei chuang lem hlei lova chin bi tumin an lo pen chuaka nima sela tu ma zolbuk chunga kirle tur anom tolo reilova zolbuk riak tlangwal te chu an mang ta thakani zong chi na chuan anom tolo an thivek to ni mai thei atia an han bi chianga tu ma tlan chuak anom lo tian hra chiang ta lunglaya chuan ti tur pakhat kan la nei nima sela kan in sem dar to zong chi na le chalku nga hian min zui chuak sela midang zongero tuna kan ti ang chi hian zolbuk lam in lo vapan mai don nia atia lunglaya chuan lal in chupan ta ngalin saizami angai tu chuak zoka saizami khachu tha angai lovang hanti de usupin zong chi na chuan soilo mala kan that kherna lal sailiana ve thung hi lo ti le in lunglaya chuan ani po salnun kan temtir ve hlakang chu atia lal in chupan ding ngalin lunglaya chuan lal in an ludona hriat chu pakhata nei tatlat mai ding datin zong chi na chuan afahun lo ve alo ti thuaya lunglaya chuan zoi saphian lal ina hian lal sailiana aria khau lovang mun dang zo ka riak thina ni chu kan ngai tu ma sakangai atia zong chi na chuan tu nei soi chawamo afa buai thak don ve lo ti in lalin kongkhar aron in nor tol tatlat mai le lunglaya te churang taka biru ngalin tu dang alo ni lo saizami ngai mai chu lo ni in inom ti ka sia lo chuk ro atia lunglaya po chun in chung lam an lo ngai ven lovani ti asia tin poya ti ru hlea saizam thatur chen kan lokal lo a han ti masa akong chu domin saizami chuan ka sia kapa manin tum tiro atilea lunglaya te chuan chanan chak lo kher mai saizami chuan kapa chu veng mor in sian mel tak pakhata khan ariak thin arua ke moin tia khan ila sa theyangem damdap hiana hantia lunglaya chuan sanlama chu ta chun ariak thina mo atia saizami chuan tu marina nei tlat lovatin ni zana lalina ariak ngai lo ti hi nangni chau hian in sia akhon bolte takpo hian an hrelo vasin atia lunglaya chuan heng thil hi engwanga ti ngai ni atia saizami chunui rain
eng wanga khua kha chu san nge kan irin ka thu tiam ka bo chia emo ilo tiam ni lo ve he khuin lo lu huna ka pa in ron zong ngai don ti ka sia chuta chuan ka tangkai thei don ti ka in sia ni ati tadaya zong chi na chuan lunglaya chu hril ruin in bumna ni thei ti sia ti ro atia lunglaya chuan saizam ipa chu kan that mai the sin poi ti lo wang mo atia saizam chuan ipa thatani lom ni tuna chuan ilaka hian engma ka ba to lova thamuang takin nun kamang ve thei to do na ni atia lunglaya chuan chuti po chu lo ni ta sela kanin karero saizami chuan alo pot chata pasal tha than se yakhua om lova alo kirle huna kanin nei do na ni midang mangai ka nei le theyang em ka thelo ka nei thei to po karing lo ni ma sela pasal tha than se hi ka chunga a tha ani hian min mangai tak zetani atia lunglaya chuan ani le pasal tha than se chu engwanga kho chua san nge ani min sil she ti ina zota saizami chuan ka hriat chuan lo chuan mei che pakhat an zong ani ome ninga vela liam to mai thei lal ina kan tlangwal ral rama om te pani man mo takalo kirin mei che pakhat chanchin an ron soya chiang chuan ka hre velem lo apoi mo hle ti ero ka hre thiam thu chu nu la zong tur chuan an chuak ta ni kha pasal tha than se kha na ma nge kala du miu mai sia kadang zo tangang lovani atia lunglaya chuan mei che satlia chu ni lo mai thei tlem tal hriati nei lo mo atile zeta saizami chu ngoi wang wangin chiangin ka hrelo nima sela laltunu lai niangi mingero an soiri le zau thi ani nang hle po ni ma na chu tiang lam hoi chuan an soi ani atia lunglaya chuan lalmung lue ta chung ku hi khoi angen da ti ina zot le a saizami chuan kapari na bul ina khananda infim kurdon nia aveng tu turan da kha pasal tha ke potu na chun mi nu pui kani mai to do na nangero engtika ma ka thei hil le to ngai lo fangche ka mel ma ini ngai lo fanga mel ma po kani lo sham ka be sei tun ba khichu ka pui le thei che po karing to lo midang ta kani to do na ka pasal ka patsan thei don lo ti min hriat sakreng don nia atia lunglaya chu in her mutin ani anu ipa kan hruayanga kho hi kan chu sana tun china chuan kanin hmule to lo ka be sei tina kalta daya saizami chuan mitui hru fap chungin lunglaya kal liam me chu athlir tareng bok chun